Nimin lama news hit tak tak te kan thlirin kan riak ho leh dawn nia aw. A hmasa berah chuanin Lunglei lampang rilru a awm lo thei lo a tunlai chu. Lunglei MZP te hianin ATL road chungchangah hianin kawng te an lo dang tawh a, tichuan total bandh te pawh neih tum a ni a. Amaherawhchu chu total bandh neih tuma chu an thulh ta a ni, eng nge an thulh chhan te kan enchiang ang aw. Total bandh neih tum thulh ti a nia. MZP Headquarters Lunglei Executive Emergency Meeting chu vawiin ni khat thlanga kum 2025 chhun dar 12 leh chanve a thukhawm chuan naktuk atanga tiam chin awm lova total bandh huaihawt an tum chu sorkar lam atangin an thil phut te tih hlawhtlinna tur order an hmu vangin thulh an rel an ti a ni. Hei hi an telephonic conversation kha sawi loh thei ni lova phone a an inbiakna ah khanin hei pawh hi kan pe thei chu amaherawh chu CRRI te hian keini chuanin han ti se han estimate te han siam se han buaipui se kan duh a chuvang chuanin hemi aia tam zawk te pawh hi estimate an siam chuan awm thei tur a nia an ti a maw amaherawh chu in duh nih chuan kan pe thei tho cheu an tih vang khan an tihhlawhtlin hi chu a rinawm sa deuh hrim hrim mai a maw pawh ni se tiang hianin an lo tihhlawhtlin sak a an thil phut ang te thu dawn danin Lunglei MZP hruaitute leh Lunglei mla thenkhat te chu vawiin chawhma khan an thukhawm a MZP hruaitute hi sorkarin pukpui mau sen siam nana pawisa a dah sa tawh bakah chengvai bel chhe 58 point pakua pakua dah belh leh a tum thu hrilh a ni. Ti ni, Lunglei MZP hruaitute hi pukpui mau sen siam nana chengvai bel chhe 45 ruahman tawh bakah mau sen leh kang hmun South inkar siam nan vaibel chhe 58 point pakua pakua dah belhin a daih lohna pawh dah belh zel an inhuam thu hrilh an nih bakah sum ruahman felna document thlalak pawh pek an ni an ti ta a ni. Zpm sorkar an inphah hniam thiam viau mai a, thil tha zawk tur Ni an hriat te pawh hei hetiang hianin total bandh an han huaihawt dawn takah chuan ti mai thei ang aw. Mipui tam tak tan harsatna a siam dawn si a, chumi vang chuan an inphah hniam thei hi an fakawm hle mai a, amaherawh chu an vision ang te an thil duh ang zawk te a thleng lo lai hi chu pawi ang reng a. Amaherawh chu chutih lai erawh chuanin lunglei lampang te pawn dem awm loh ka tih fo tawh kha aw. Kawng nei chhe kum hlun an ni a, sorkar hmasa thutiam te an ring zo tawh lo va, sorkar hmasa te pawn an lo tiam thin a, an ring zo tawh lo a ni tunah chuan chutiang tur khawp chuanin an chungah hian thil thleng lo awm ve tawh si a, chuvang chuan hetiang anga hman lah hi an dem awm em em hran lo a ni tih kha kan sawi leh a ni. Tichuanin hei zpm sorkar hi huaisen tihna deuh mai ka nei a, an rawn sorkar hlim a, anmahni thuneihna te pawh aniang a, hemi sorkar hnathawk te chungah hian an strict thar em em mai a, Aikal an ti tawp a, tin aikal an ti tawp mai ni lovin tan huna tan te an ngai pawimawh a, khatiang khanin discipline takin thil hi an kalpui niin ka hria chu chu kan chhiar phei zel ang a. Engpawh nise tun tuma kan sawi tur pawh hi huaisen ngai tak tur thil a niin ka hria a, chumi chu enge kan tih chuanin sorkar hianin industry atana ram dah bik hi nei a ni. Chutah chuanin Lengte ram ah te pawh awm ang a, tichuanin Zuangtuiah te pawh sawn saw industry ram a awm a, tichuan Zuangtui bakah hianin Luangmual ah pawh awm a ni. Luangmual kan tih khan khumi chhang urkawn Luangmual ni lovin ramri kawn tlan pelh phei a, ding lampang a phei a, peng awmah khan ti mai thei ang aw hei landmark picnic spot tih te awm a, RTP picnic spot tih te kan hre theuh awm e khatiang awmna lampang kha Luangmual tih tho nia chu chu. A ni, engpawh nise hemi chungchangah hianin sorkar hianin thuchhuah rorum tak mai an nei a, so cause notice pek hial te pawh an tum thu kha an sawi a ni. Pawh nise hian en ta ila hei so cause notice pek rel an ti a, hei Pu Efro Dingliana, Pu Bila Chhanzova leh Pu Masiama maw hei zpm lampang legal cell a an hotupa te mai te ang an lo thu thap mai a ni. So cause notice pek rel an ti a, nimin ni 30 thali kum 2025 khan Commerce and Industry Minister Efro Dingliana hovin a office ah Dan lova industry ram luahtute chungchang sawi ho a nia, so-called notice pek an rel. Meeting ah hian Land Revenue and Settlement Minister Pu Bilal Chhanzova leh Department pahnih official te an tel tih a ni. Hei kan sawi zawm lawk duh chu hemi chungchangah hianin mak deuh mai chu encroachment te hi awm angem aw tih thei a nia. Sorkar ina map an neih maw hemi Land Revenue and Settlement ah hianin map hi an nei ngeiin ka ring a, anmahni ram chin map. Hetah hian mi tu tu ten nge VC pass neia ram an lo hralh tawh tih te hi awm palh thei ngem aw ka ti a ni. Luangmual a ni emaw, Zuangtui ni emaw Lengte te pawh ni ta se la, LSC lo neih palh te hi awm thei a ni a, khawti lai vel hemi industry ram vela LSC a ni emaw, VC pass a ni emaw han in leisak hi huaisen ngai tak pawhin ka hria an lo in leisak leh nawlh nawlh reng bawk a, heng te hi encroachment a ni nge Mizoram sorkar ram chhungah awm lo nge awm nge ka hre hauh lo a, amaherawhchu hei an chhui chiang dawn a nih hmel a, lawmawm khawp mai. Meeting-ah hian Industrial Growth Centre, IGC, Luangmual leh Export Promotion Industrial Park, EPIP, lengte chhunga harsatna hrang hrang awmte chinfelna tur hmalakna kal mekte thlir hoin chak zawka hmalak zel dan tur an sawi ho. Industrial area chhunga dan lova awmte leh dan anga hmun hma pek pek ang ni lova hma la te chungchang chingfel tura department pahnihin joint meeting joint meeting nei tawha thurel bawh zui tawh dan leh joint task force te hmalakna en ho niin nasa zawka hmalak zui turin a rel a ni. An ti ta a ni. Engpawh ni se hei hemi chungchangah pawh hian huaisen hi ngai dawn viauin ka hria a, ram lo inpek nawlh nawlh te maw sorkar khanin duhsak zawng te an lo pe anga tiang khanin emaw a department te pawh nia duhsak zawng inpek te a lo awm palh thei a tin chutah chuanin khang an inpek te khan trade hrang hrang te pawh an nei ve anga chuti anga ti lem lo industry lampang thil reng renga hman loh te pawh awm ve thei nia tin allotment plot nei vek tawh mahse hma la zawm reng reng chuang lo te pawh awm ve thei nia kha kha hetah enge idea tha tak nei industry hmun mamawh ve si tena hma an lak theihna tur kha a dal ve bawk a ni hma la chuang si lo ram nei bawk si tiang te hemi chingfel tura hma a han la ta rap mai hi A lawmawm viauin ka hria a ni. Dan lova industry ram luahtute chu so cause notice pek ni se an ti a, thupek zawm lote chu The Mizoram Land Revenue Act 2013, Section 101 na behchhana pawisa chawi tir tura hmalak tum a ni. Meeting a tarlan a nih danin Revenue dana inziak angin thil dik lo titute hi cheng singkhat thleng chawi tir thei niin sorkar thu an zawm loh luih zel chuan nitin cheng sanga zel thupek an zawm hma chu chawi tir tur an ni an rawn ti a ni. Tichuan hemi chungchangah hianin industry chungchangah hianin zpm thalai headquarters te chuanin thu chhuan lo nei ve bawk a ni. Hei tuna kan en lai te hi Luangmual chu a ni a, Industrial Growth Centre encroachment hi nasa viau ang em tih te pawh chu ngaihtuah tham tak a ni a. Engpawh ni se i han chhiar leh phawt teh ang. Commerce and Industries Minister F Rodingliana leh Minister Land Revenue and Settlement Department Pu Bilal Chhanzova ten industry ram a nihna tur anga hmang lo tute Dan lova Commerce and Industry ram luahtute chunga action an la tur chu zpm thalai headquarters chuan lawmawm an ti an ti a ni hei. Khami chungchangah khan a awlsam zawk nan lawmthu an sawi a ni ti mai thei ang aw. Tichuanin tunlai chu Lunglei lampang tih lovah chuan sawmi Assembly House bul vel bawra inzuar te hianin news an rawn luah khat leh hat zel a, social media ah te pawh Hmuh tur awm leh zeuh zeuh thin a nih kha. Engpawh ni se hemi chungchang hi kan en anga Assembly House chheh vela inzuar te cheng sanga chawi tir tawh dawn tih a ni. Eng chungchang tak ni ang maw tiraw? Municipal Commissioner, Aizawl Municipal Corporation chuan ni 30 thlali kum sang ni 25 khan Legislative Assembly House chheh vela dan kala thil zuar te chungchanga a hnuai miang hian hriattirna a chhuah a, cheng zanga nge sanga tih tur hian type sual a ni anga tiraw? Cheng sanga chawi tir leh an thil zawrh man sak theih an nih thu an tarlang tih a ni. Municipal Commissioner chuan Mizoram Legislative Assembly leh a chhehvel Venghlui Local Council leh Tuikual South Local Council huam chhung hi Section 208 of Mizoram Municipalities Act 2007 in thuneihna min pek angin kawngkama inzawrh phal lohna hmuna puan a lo ni tawh a. Helai hmuna thil zuar thin zawng zawng te tan AMC Multi Complex Tuikual South ah thutna hmun siam sak a ni. Chuvangin thil zawrh phal lohna hmunah hian tumah thu ri tawh lo tura hriattir nawn leh kan ni a. Thupek zawm loa chetla te chungah khauh takin Mizoram Municipalities Act 2007 lek kawh a ni dawn a, chengsanga chawitir an ni ang a, an thil zawrh man sak theih a ni bawk ang tiin mipuite pawh phalna hmuna thil zuar te atang chauha thil lei turin AMC chuan a ngen bawk a ni. A rawn ti ni. Engpawh ni sela hei, hemi chungchangah hianin hei corporator te hian an ti tha ka ti a, chhan chu hei han en ula thlalakah pawh hianin hetiang hi kan chawhmeh zawrh dan a ni. Maw kawngkamah chhuat an phah mai a tiang hianin a sirah motor an tlan a, hriselna atan tak pawh hian a tha lo viauin ka hria a, ka hmuh danah chuan an thil tih hi sawiselna tur viau a awm lo kan tih deuh chhanah pawh hei tunah pawh inziak reng a. Maw thutna hmun an siam sak a ni. AMC Multi Complex Tuikual South ah thutna hmun an siam sak a. Tichuanin hemi chungchangah pawhin social media hian post pakhat ka hmuh ah chuanin an thutna hmun a building ah khan a chhawng sang lampang a ni a, tar te tan chho a harsa chuvang chuan kan inhralh thei lo tih vel te pawh kha awm a ni. Amaherawh chu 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 eng nge niang chhuan lam fahra ve tak chu niin ka hria chhan chu chawhmeh an zawrh miau chuan khati lai hmuna chawhmeh lei tur te kha chuan an pan mai dawn a tin Chhawng za pawh a ni lo va maw khatiang chhawng eng emaw lek kha chu chhuan lam tlakah ka ngai lem lo va, a an thung a, hmun dang an zawrh loh miau chuan an pan mai dawn a ni. Chu chu thil chiang reng a ni a, engmah hma han pang chan nghal viau hi thil fuh ber pawh niin ka hre lo. Thuneitute dinhmunah hian kan ding lo va, hei corporator te pawh a ni tho mai a. Chutah chuanin hei anni chuanin kan ram tana tha tur te hei side hrang hrang angle hrang hrang atangin an ngaihtuah thin a nih chu. Anni hi chuanin chawhmeh zawrh ringawt kha an rilru hian awm dawn a maw? Chutiang te chu ni eng pawh ni se chawhmeh zuar te kan hrethiam lo ve tihna ni hauh lovin an thut dan thin a kha thut leh an duh a, an thut dan thin ang kha chu an duhthusam chu ni eng a mahse mahse kan ti teh ang hetiang anga Ram tana tha tur maw kan ram hmel hmang ngai pawimawh chunga roreltute rorel dana hi han ngai pawimawh mai ta se thain ka hria tin lo ngai pawimawh lo palh an awm ang tih lo mah hei Chengsanga chawi tira an thil zawrh man sak theih an ni bawk a ni tih kha kan hriat a tha viau a ni. Tichuan hei tawh berah chuanin kan Chief Minister hianin a hlawhphuan hnathawh tur lo ti leh tawh a ni maw? Ani hi a hardcore ve thin viauin ka hria. Hna pawh hi thawk nasa ni hian a hriat a, mi pawh ni se hemi chungchangah hian hetiang hianin a news ah kan hmu a. Chief Minister Lalduhawma chuan vawiini khat tlanga kum 2025 chhun khan Secretariat Conference Hall ah Environment, Forest and Climate Change, EFNCC, Department te hnathawh dan a thlir let pui. Chief Minister chuan sorkar hnathawk aikal la an la awm chuan action lak nghal tur a nih thu leh officer mahni kawl theih chin kawl tan kir vek a finthlak tur thu a sawi. Lalduhawma chuan sorkar hnathawkah aikal la an awm tawh loh an beisei tih sawiin an la awm chuan action lak nghal tur hun kan inpe rei tawk tawh. Officer thenkhat sorkar facilities mahni kawl theih chin entitled bak lo kawl kan awm chuan kan sawi tawh thin angin lo kir vek se a finthlak ang, a ti. Biometric attendance tha taka kalpui an duh thu sawiin Chief Minister chuan sorkar hnathawk te hian hun kan vawng dikin kan hlawh phuiin hna kan thawk tur a ni. Service Review Committee te pawhin hna an thawh tawh hlawm kan beisei an ti a. Hei Service Review Committee tih hi Service Review Committee tih hian a chiang mai a. Sorkar hnathawk te chungchang a committee maw anmahni chungchang lo zir chiang a ti mai teh ang an service dana lo zir chiang a khami tur atana committee din chu an ni. Chhawr tlak ngang loh hnathawktu chu special pension pek mai tur a nih thu a sawi. Laldawma chuan e-office hi kalpui tumin an inpuahchah mek tih sawiin sorkar hnathawk te kan intuai hriam ve reng a tul tih hria ang u. Tin contract inpekna kawngah miin a duhsak zawng ringawt a pek thin loh nan integrity pack kan siam a, zawm vek kan tum dawn nia a ti. Ti nia hei e-office te a han ti ta a, e a nih chuan electronic tihna kha a kawk deuh mai a, engpawh ni se tunah hianin peon tam tak te pawh an awm ta, nakinah hun a rawn kal chho zel ang a, khawvel a rawn changkang chho zel ang a, loh theih lohin khawvel changkanna hianin mi thenkhat te hna hi chu a la laksak ang tih hi ah mi tam tak chuan an thlir thiamin ka ring. Entir nan e-office te hi fully e-office te han ni ta se peon hian enge tih tawh ang maw? Hetah dawhkan pakhat atangin dawhkan dangah eh file pawh ni tawh loin maw physical file ni tawh lo khan Computer hmangin an thawn kual zung zung tawng a tikhan thil engkim kha a process a kha chak tawh dawn a nih chu. Chutah chuan peon in enge tih ang tin a thawk lai te kha chu thawk lai lo ni ta sela hetah peon lak belh kha a ngai tawh lo a nih chu maw. Entir nan an sawi thin a hei tun hma kha chuanin helicopter footage maw khami nei tur kha chuanin helicopter khalh tu a ngai a helicopter a ngai a camera man a ngai a music video siam te pawh kha hau tak em em thin a ni. An ti ni. Tichuanin, tunah chuanin drone te tak te te camera fiah tha bawk si kha an rawn thlawk chhuak tawh a khang i helicopter view maw hemi chung lampang atanga view khami a khami tana thawk thin te helicopter pilot te pawh nia nga tin camera man te pawh nia nga khang ho khan an hna chun chan ta mai tin a chu ni ta maw tiang khanin khawvel changkanna hianin mi thenkhat hna hi chu a la rawn lak sak chho zelin ka ring a. Chutah chuanin hei kan Chief Minister thusawi ang deuh hianin intuai hriam ve reng a tul a, inzir ve reng a tul a, kan inzir a, kan in update loh chuanin min min chang kan chan dawn a ni maw. Chuvang chuanin mimal tin pawh hi hemi kan eng nge nen kan technology kan hman thiamna kawngah te tin hei sawi teuh tur hi a awm a, tun hma kha chuanin lo neih thingtlang lo neih hi main source of income a ni mai ta a ni maw, income han ti ila Ei an hmuhna ti mai theng aw kan pi leh pu te hun lai kha chuan kha bak kha awm chuang lo tichuanin khawvel rawn changkang leh deuh a sorkar hna a rawn awm ta a ni. State a chhiat ka han ni ve ta India ram chhungah te tiang khanin ah India ram kan han zawm ve takah kha chuan tiang khanin sorkar hna a rawn awm leh ta a ni. Tichuan field thar a rawn piang ta lo neih atang khanin sorkar hna kha tih hun lai vel leh vawiin thleng pawh hianin sorkar hna hi hna a ni ti ve ngat ngat pawl hi an awm bawk a maw an a awm reng bawk a ni an tan chuan kha bak a tha ka awm chuang lo. Tichuanin tunah chuan technology khawvelah kan awm leh tawh a, i hriat thiam phak bakin, i rin phak bakin heng platform hrang hrang nei te maw online base a thil tih te hianin hlawh an nei tha tawh mai thei a ni. Chuvang chuanin hei field dang dang a rawn piang chhuak zel a, khata in update lo maw? Khatiang te kha chu khatianga lo in update loh kha chu a fuh viau lo maithei a, chuvang chuanin hei field hrang hrang eizawnna hrang hrang te pawh rawn awm ang a, sorkar hna hi ah a ni reng thei bik chuang lo a, min daih chuang lo va, lo neih pawh a ni reng thei chuang lo, hetah kan technology kan hman tangkai thiam a, kan tih thiam chuan sorkar hnathawk hlawh aia let tam tak hlawh theihna tur platform tam tak hi a awm ve bawk a ni tih hi kan hriat ta tha viau awm eng pawh ni se ka tih zawng kha tun tum video chu ni sela kan video chungchang kan ngaihdan te kan hmuh dan te kan lo comment leh dawn nia.